Ka pu, zawhna kan zawt ve duh lawk che a, open letter tunah hian ziah lai nge mawni, ziah zawh tawh nge mawni i nei niin ka lo hria a, ngaihthlak leh chak awm tawh khawp mai a. Vawiin hi July ni 28, 2025 thawh tan ni a ni a, nimin mai khan Mizoram vei em em tute Pu M Lalmanzuala, Pu Hriata Chhangte, Pu Ruata Sailo, Pu Lianhmingthanga te pali titi ngaihnawm zet mai part one leh two ka rawn dah tawh kha chu mai a ni lo. Khawvela open letter ropui ber ti ila kan sawi sual awm lo ve. Pu Lianhmingthanga ZK Biker-in kan Chief Minister Pu Lalduhawma a thawn kan rawn dah tawh bawk kha ngaihnawm riap riap tak a ni. Tunah Mizoram palar leh dikna duh mi huaisen Pu M Lalmanzuala chuan Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawma chu Open letter a thawn ve leh ta rup mai le. Sawi duah lovin i han ngaithla nghal teh ang. Khawngaihin like, share, subscribe kha min lo tihsak chuan ka lawm hle ang. Kalphung thar sorkar chu beiseina sang tak nena kan lo thlir laiin hei kum khat leh chanve kum hnih dawn hun chhunga an kal dan chuan beisei a phak lo hle mai a. Thuziak leh thusawi hrang hrang ten siam that dan kawng kan zawn kan zawng a, amaherawh chu a sawt vak lo a, chuvang chuan open letter lampangin kan han kal ve dawn ta a ni. Dear Pu Lalduhawma Chibai, Mizoramin Awmze neia hma sawn ve theih nana rawtna ka rawn siam te hi min lo ngaihtuah sak turin ka han ngen che a ni. Ram tan leh mimal tan pawh pawimawh ber chu ei leh bar leh a tel lova kan awm theih loh thil dangte a into delh a ni a. Mahnia kan inrel bawl ve hun kum 50 zet hnu pawha Chawm hlawm titia kan ram hruaituten min la awmpui reng mai hi mak ka tiin hriatthiam har ka ti tak meuh a ni. Hemi chungchang hi ka sawi tam tawh a, i hma mi Chief Minister te leh mi dang dang te pawh open letter te ka thawn tawh thin, amaherawh chu engmah danglamna a awm thei chuang lo. Kan kham khawp thar theihna leilet leh terrace zau tawk kan nei tih kan hria. Heng ram te hi developer a enkawl tha thei ngei tu kut a dah a, chhiah atanga senso a pek let hnua neitu nihna pek ni se harsatna a awm a rinawm lo a ni. Hetiang tih nan hian Central sorkar khu an thil phal hle tih ka hria a. Chief Secretary ka nih lai khan Cabinet meeting ah lei leh chhiam nan chauh a hman atan ruahmanna siam ka rawt a. Officer fel leh hnathiam ka ni hran pa lo, mahse dawt sawi ngai lo tih tur tul chu ti ngei thin ka ni tih ka ni tih hi Planning Commission, Home Ministry, Finance Ministry mite khuan an hre tawh a. Inrem tih dawn chuan pawisa tam tham tak ka sawi chhuah theih tur thu ka sawi a. An rem tih thu an sawi hnuah Planning Commission atang an rem tih thu an sawi hnuah Planning Commission atangin cheng nuai 20 ka rawn hawn a. Leilet hmun tha chamdur palak kau tlabung va phai te a hmalak dan tur ruahmanna ka siam a. Chief Minister in remtihna a pek hnuah mla rualin an hmu a, kan ruah ka ruahman anga kan kal chuan lei leh chhiamna tur hmun nei ve lo te chuan cheng khat mah an dawn dawn lo avanga an bial mipuite hmel an hmuh ngam loh tur thu an sawi a. Chuvang chuan ka ruahmanna chu cancel a ni a, bial tinah Chhungkhat tan cheng 2000 diat diatin an sem ral ta a, buhfang khat thar nan pawh kan hmang ta lo a ni. Hetih hun lai hian Planning Commission Adviser Pi Barthakuri zinah ka sawm a, lei leh chhiam nana kan hman tur ram te chu helicopter in ka thlirpui a, darkhuang lei let A buhhring dup mai a hmuh chuan lawmin a ṭe chul mai a. Khang pawisa min pek te kha darkhuang leilet anga a hmanna tur taka kan hman chuan a kum leh ah a let thum vel pawisa min pek tur thu a sawi nghal a ni. Kha programme kha a nih dan tur tak in lo kalpui la chuan kum thum chhunga kan kham khawp buh kan thar ngei ka ring a ni. Ram leh hnam thil pawimawh aia Mahni hmasial politics in ngai pawimawh zawk tlat thin hi kan than mawh bawk tak chu a ni e. Ngaihtuahna dang han hmang ta ila, lo neitu hnenah a buh thar kg khat cheng 50 a lei tiam ta ila, ram nei apiangte chuan buh chin nan an an hman ngei rinawm a. Engvanga sawhthing te hmunphiah te ngai pawimawh zawk zawk tlat thin nge kan nih? Tih hi hriatthiam a har thin a. Kan Kohhran ten thatchhiat theology in nghah nana an hman atang khan thatchhiat nunphung hi kan thisenah a bet ta a. Taima taka hnathawh a thil tha leh tangkai neih ai chuan thawk mang lo a pawisa dawn a ral thei thil neih kan duh ta zawk a. A tawi zawngin sawi ila a thlawhna thil sem hi tihphung nghetah kan neih ta a. Chu chu mipuite leh hruaitute duhzawng leh lawmzawng a lo ni ta a ni. Thil sem dawngtute chuan eizawnna nghet neih nana hmang lovin in repair nan te, lirthei lei nan te, TV leh mobile lei nan te an hmang a, a tel lova an awm theih loh chaw an mamawh hunah pawisa pe theitu hnenah an kal a, annin an vote zawnna game thangah an awh tir a. Chu chu kan political system bawlhhlawh tak kalphung bul thutna chu a ni ta a ni. Leilet siama enkawl chu kum tluan hna a ni a, chu ai chuan thlahnih thla thum chhung thawh a neih theih thil te chu an thlang ta zawk thin a, hruaitute rilrem zawng tak a lo ni a lo ni ta bawk thin si a ni. Kan khamkhawp buh thar hi kan tih tur pawimawh ber a nih laiin mi thenkhat chuan a leina tur pawisa kan neih phawt chuan mahniin a thar kher a ngai lo an ti thin. Silchar kawng a pin a, chawlhkar khat chhunga rilṭam a thi thei Delhi drip khai intih te tan erawh chuan pawisa chu ei theih a nih si loh avangin hetiang ngaihdan hi awmze nei lo a ni. Tunlaia kawng chhiat vanga harsatna kan tawh nasat zia hian a tel lova kan awm theih loh thil te chu keimahniin kan ram chhung nge kan neih hram tul zia hai rual lovin a rawn lantir a ni. Kan khamkhawp buh thar thuai hi kan tih tur pawimawh leh hmanhmawh tak a nih laia chutiang atana engmah ti lova FCI-in kan ramah Office rawn hawng se tih thu kan Supply Minister ka atanga lo chhuak mauh mai te hian puitlin kan tum loh zia a lantir a, a zah thlakin a beidawn thlak a ni. Restricted tender hi a nih dan tur tak danina a ruahman anga tih chuan tih dan tha tak a ni a. Hna pawimawh leh hna hmanhmawh contractor lian ten tha tak leh rang taka an thawh theih nan leh Thiamna bik nei chauhina an thawhna tura ruahman a ni a. Sorkar hmasa khan a letlingin hotu lu ber leh a sangawi zawipui khan an thawk thin a, sawiselna nasa tak a awm thin chungin an tihdan pangngai kha an hlawkpui em avangin an kalpui char char thin a ni. A sawi a sawisel nasa ber pawla tang thinin Assembly House-ah ngei pawh i tih ve ngai loh tur thu i sawi thin a. Amaherawh chu i sorkar atanga rei lo te ah dan kalh bawkin restricted tender kha i kalpui ve ta mai kha a ni a. Rorelna dik duhtu mi pahnihin i thil tih dik lo kha sut tura an ngen chung che pawhin ka ti laklawh tawh tiin i sut duh lo a. Khami chungchang video sawi ho na nei a, YouTube a tihchhuah an tum thu an hrilh che chauhin dan kala restricted tender i thawh tir chu i cancel tir ta kha a ni a. I cancel tir hnu pawh khan dan anga open tender a thawh tir tur a i insawi laiin contractor pawh ni lo, dan kala contract i pek i cancel tir taka thawktu contractor lem tho kha. khan departmental work lemin a thawk leh ta a, a hna lah chu a chhiat zia a hmun a entu ten social media a an rawn pho lan te hmuh tur a awm ta thin a ni. Lok Ayukta a FIR thehluh ngai hial khawpin Home Department hnuaia Police Headquarters chuan Open Tender lem an pawng sual a, Departmental Works lem nen, Supervisor lem nen, Contract ni lo Contract hnathawh nen, Contractor aikal lak nen, dan pawisakna reng reng zpm sorkarah hian hmuh tur a awm ta lo niin kan hria a ni. In tih ve hauh lo tura in sawi Restricted Tender lem lah chu Blanket Approval hial pein Cheng vei pelchhe 129 thawh nan in han ti in han phal ta phal rei ta a ni a. Sorkar hmasa zawk aia uar hlei hleiin in han pawngsual rawn ta chiam mai a nih hi. Zpm kan Kamrula pawh a lar ta hle a nih hi. A thawk chhetu chu tu pawh ni se A neitu, a tuartute chuan ngawih bopui ngawt thei a ni lo. Thingphek chhuat tha tak kum sawmnga daih tura siam turin dap hlui rah tliah nghal mai theih phah ta se in neitupa chuan hlawh a pe lo ngam tur a ni a, a ngawih bo a ngawihpui tur a ni lo. PWD specification a kawng siam chu kum 15 daih tur a nih laia Fur khat pawh daih lo a siamtu contractor chu tu pawh ni se a neitu thu neitu ni bawk chuan a ngawih bopui tur a ni lo. Engmah a tih loh chuan hnathawh that lohna leh dik lohna ah khan a tel ve tihna a ni ang. Prism in RTI zawhna Revenue Department in an chhanna ah chuan Mizorama Land Pass area belhkhawm chu Asia khawmualpui let sawmah pawh a leng lo tih a ni a. Mi pakhatin Kohhran upa, Revenue Department officer ni bawk in hmun a lei a, pass paruk inthuah na a lo ni a. Chinfel mai theih a nih loh avangin a pawisa chu a chan ta tawp mai a ni. Social activist lar tak a hming te pawh han sawi ila, Ruatfela nu chuan tih tur tul ti tura Revenue Office a a kal kualna lamah dawhkan tina pawisa pek a ngaih thu social media a post a ni. Pass inthuah tam lutuk te hi chinfel a awm kan hre zen zen lo va, a ching feltu tur te hi Pass lem siamtute nia ngaih theih an nih vang te pawh a ni mahna. Pass inthuah leh pass lem buaipui ngai te hi awm lo se, in surveyor te hi lak belh ngai lo ban then theih an ni zawk mai lawng maw? Heng bakah hian sawi tur tam tak a la awm, tunah kan sawi seng rih lo ang. PWD Corruption khurpui, Education Department i department tawp ber tia hriat an ni thin a. He department a corruption a nasat zia leh an tawp hnawk zia hrechiangtute chuan hetiang nihna hi Revenue Department hian a fawm kem ta nia an hriat thu an sawi thin a ni. Education Department hi Lal Isua lo kal leh hma chuan chinfel theih loh. Pa pakhatin motor pakhat a entir a, workshop ah. Foreman in an en dik zawh chuan a battery lo chu thlak ngai vek a ti ta mai a. Hei hetiang ngaihdan hian hetiang kan hriatna hian Education Department buaipui awmzia chu a lantir a ni. Kan politician ten in ngaih pawimawh ber chu tlin a ni a, chuta tan chuan party mite chhungkhat laina hnai leh thian tha te an pawimawh a, in innghahna te an ni. In tlina in sorkar khan ram leh hnam tana thawk ni lovin mahni leh mahni party tana thawk in ni a. In sorkarna ti der thawng thei thil chu engmah tih ngam in nei lo. Survival game in khelh nghal thin avangin. Term chanve hnuah phei chuan tlin lehna game in khel tan leh ta thin a ni. Chuvang chuan intlak theihna tur thil emaw, inthlan leh a intlin loh theihna tur thilah te emaw chuan heng in innghahna mite chungah hian engmah in ti ngam lo va. In hmaa miten aikal lak an tih tawp theih miah lohna chhan pawh chu chu a ni. In hmaa mite kut chhuak te chu in survival game atana venthawn ngai an nih loh avangin in tih tawp sak mai a. In tih tawp sak theih loh te hi chu in survival game atana pawimawhna nei an ni ngei ang. In til in thil tih that zinga in sawi lar tak aikal lak in tih tih tawp in tih pawh hi aikal lak hi tawp lova kan sawi tak ang khian hmuh tur tam tak an la awm a ni. Primary school zirtirtu 145 zet an awmna tura awm lova an awm lohna tura awm te hi engtin nge kum khat leh chanve chhung zet in ngawihpui theih? In survival game tibuai thei tur an nih vang em ni? Tun hma atanga ngaihmawh em em mai chu zirtirtu thawk lai leh zirtirtu tur zirtirtu tura lak ni na nana Directorate, DEO, SDEO leh Samagra Office tea a touch a dah an han ni thin hi chu ngaihtuah chian chuan Education Department ti chhang chhetu leh inrelbawlna leh inkaihhruaina ti thuan awptu hmasawnna kawng daltu dik tak a ni. Tute emaw office hna training na pawh nei hlei lo te kaihhruai chawp nawk nawkin office hna an thawk a. Office order thawn chhuah leh lak khawmna tunah chuan WhatsApp hmang tein an thawk a. Sikul lama an zirtir tupuite nawrtu ah an han tang ta a. An thawhpui hlui te lahin an lo ngai pawimawh tawk lo a, in ngaisang lo tawn indawr tawn indawr chuan department ke pen a ti balah lo thei lo. An B.Ed leh DEL.Ed zir chhan te hi office a thawh nan ni lo, naupangte kaihhruai nana hman tur zawk a ni. Mi rintlak leh rinawm tak te hnen atanga kan hriat danin DEO, Samagra leh SDO office a thawk mek zinga 190 chuang zet chu zirtirtu an ni. Office thawk tur chu a thawh tur lam thiam ni sela, zirtirtu tu zirtirtu tura lakna nana chuan naupang zirtir mai rawh se. He ka thil han sawi hi sorkarna i chelh chhung ei tih danglama i siam that ngei ka duh hle a ni. Clerk hnathawk turin B.Ed, DEL, ED mamawh a ni lo. Ka siar hnathawk turin zirtirtu a Ka siar hnathawk turin zirtirtu a touch a ngai lo. Thalai lehkha thiam helam hna thiam tur leh hna zawng mek an tam em hi. Tichuan sikul lama la innel ngai lo, office hnathawktu leh zirna in zirtirtute indawr tawnna ah department in beisei angin hma a sawn ang. Sorkar kal tawh atanga tun thlenga zirtirtu office a attach awm tam zia hi mak tak a ni a, mipui hriata puan zar hial ngam a tha a ni. Tichuan a tha zawnga danglamna thlen tura hma i lak ka beisei tak zet a ni. Chief Secretary ka nih hlim khan Mizoram House hrang hranga sorkar hnathawk an awm lohna tura awm attach 30 chuang an lo awm a. Survival game khel ka nih ve loh avangin thla khat chhungin an awmna dik takah ka let tir vek a ni. Hei hian survival game thin te hi chuan in political game hi ram leh hnam thil aiin in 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 ngai pawimawh zawk thin tih chiang takin a lantir a ni. Tlin game survival game, tlin leh game. Khel reng in nih hi ram leh hnam tana thil pawimawh ti ngam lo leh ti thei lo, political will nei lo in ni tih lanchianna tak a ni thin a ni. Kan pi leh pu te kha khawvel history a zu hmang thiam ber an ni a, zu hi hman thiam loh chuan mimal nun ti chhe thei, khawtlang nun ti buai thei a ni a. Ram danga hnam dang ten khap emaw hman thiam dan inzirtir emaw bak tih an neih loh laiin kan pi leh pu te kha chuan chhan tha leh tangkaina nei veka hmangin hnam nun tiphui suitu ah an lo chan tir thiam a ni. Chuti khawpa kan hnam nuna thil pawimawh chu kan kohhran te hian politic game bawlhhlawh tak khelh nan an rawn hmang a. Zu an huat an lohna chhan ber chu thatchhiat vanga rethei Kristian hmasa ten hnam inkaihhruai nana pawimawh bera an neih thin taihmakna hlawhtlin nana hmangtu mi tha te intihhlim nan bera an hman an status symbol anga an neih vang a ni. Anmahni hnuaichhia Hmusita hmusit thintute kha Kristian hmasate khan lehthal an tumna lama hmanraw tangkai taka zu kha an hman a ni a. Chutianga an hlawhtlin hnuah zu chu politics khelhna remchangah an hmang zui ta a ni. Pi leh pu te huna hnam tiphui suitu chu Setana do takin kan do ta a. Kohhran te hian member an ngah a, an member tam ber te chu an duh dan an kalpui theih an ni a, chuvang chuan kan politician te hian tlin, survival, tlin leh game ah hian tam game khel thiam kohhran te duh loh zawng chu in ti ngam lo va, zu pangngai chu sawi loh pitar naupang te thlengin an hawp thin. Nau hnuchham chawm nan hial an hman thin zu fang chu te pawhin han khap tel ta a nia. Thil tha tih nana huaisenna lam ni lovin dawi zep taka thil tha lo tihna a ni. Tunlai khawvela Olympic champion gold medal an pek thin nena danglamna nei lo huaino zu chu thil tlak tlai lo takah inchantir ta a nih hi. Kum sanga zakua sawmkua pasarih a Mizoram sorkarin Anti-Corruption Day an hman dawn khan hetiang huna thusawi tur chu corruption laka fihlim a ni tur a ni. Central sorkarin an tih tlat avangin chawlhkar thum an inzawnkual hnuah Pu Zelalsangzual leh Keilo chu chutiang mi an hmuh loh thu sawiin min rawn sawm a. Thil pawimawh tak nia ka hriat avangin Chief Minister, Minister, mla, Sorkar Officer chin te hmaah thusawiina hun chu ka han nei ta a. Ka thusawi chu ka rin ai takin a ngaithlatu te leh a hnuah midangte pawhin tha an ti a. Chanchinbu a chhuah tan te, Administrative Institute-a zirlaite zirtir nan te, Min rawn dil a, a lawmawm ka ti khawp mai a. Corruption hi kan ram hmelma lian ber a nih avangin thusawi leh thuziaka corruption do hna chu kan ram leh hnam tana ka tih tur ka bat nia ngaiin ka thawk tan nghal ta a. He hna pawimawh tak hian rah tha a thlen theih nan corruption thil a inhnamhnawih ve an nih phawt chuan Ka nupui ka fa u leh nau thian tha pawh kalkan ka nei ngai lo anga, ram hruaitute, kohhran hruaitute leh tlawmngai hruai pawl hruaitute pawh an nihna ang anga ka hriat te chu ka sawiin ka ziak zel ang tiin keimah leh keimah ka intiam nghal a, chutiang tak chuan tun thleng hian ka la kal ta zel a ni. Hetianga ka kal avang hian chhungkhat hnai leh thian tha tam tak in min hlat ta a. Sorkara thil ti thei lian te phei chuan an thuneihna chu mimal thila min hrek nan an hmang thin a. Mahse heng te hi hnual phah nan ka hmang lo a. Reverend Thansiama'n mihring ti lawmila Krista bawiah ka lut lovang tia fuihna thu min hrilh atang phei kha chuan. ka huaisen phah tawlh tawlh zawk ta a ni. Corruption do hi a pawimawhin a tul tak zet a, sorkar kalsualna do pawh chutiang bawka pawimawh chu a ni. Sorkar kalsualna dona lama opposition leader i nih lai thawh hlawk thin zia te kha kan hriain tha kan ti a. Khatiang hna pawimawh tak kha i thawh zel theih nan, Serchhip by election a i tlin theih nan TV lamah te pawh tan ka la ve a nih kha. Ziak leh chhiar thiam vek kan nih avang te, hmasawn chak tak kan ni tih vang te a chawimawi nei dawn te kha enge a awmzia? State pachhe ber, corruption kairuanna ber leh natna ṭihbai awm puipuina bawm nasat ber kan nih reng si chuan kan thiamna te chu tangkaina nei lo, dar ben thik ri ang lek a ni tihna a ni mai lawm ni? District Bawrhsap atan IAS kan neih theih tak loh avanga mang an thlak i tih zia thu i sawi te kha kan thiamna chu quality ni lova quantity mai chhuan tlak awm lo tihna a ni zawk lawm ni. Hmasawn viau anga kan insawi ve fo thin te hi enge a awmzia? Kan sawi tak ang khian ram leh hnam tana thil pawimawh a tel lova kan awm theih loh ah te into delhna nei lovin chawmhlawm titih mamawh thil dang te pawh pawn lam atanga la lut deuh vek kan nih hian hmasawn lova hnufual kan nih zawk zia a lantir a ni lawmi. In ropui leh changkang pui pui kar Changkang leh manto pui pui lin lirthei dang te pawh chet vel ti harsa khawpa tam kan nei te hi ram leh hnam hmasawnna ni lovin mimal hmasawnna mai a ni zawk lawm ni. Chutiang thel thil te chu budget pawisa kawng bo atanga lei leh neih deuh vek an ni lawm ni. Dawr changkang tak tak pung tual tual te leh an zawrh thil Leina te pawh chutiang pawisa kawng bo atang bak sawi tur hrelo kan hrelo a ni lawm ni? Keimahniin thar chhuah leh siam chhuah a lawi kan nei si lo a. Heng te hi ram leh hnam tana chhuan awm ni lovin huata zahpui tur an ni zawk lawm ni? Kan ti ang in tih in tih loh a tam zia leh Kan ti lo ang in tih in tih tam zia hian dawt sawi pawisa lo tu ah a chan tir cheu a, a pawi khawp mai. Pakhat chauh han sawi ila, khual lian ah kan tang zur zut lo ang ti tu te, tih khawmna te tham tak tak te pawh a in khual lian fo mai hi chuan i sawi zawng in i nihna a lang e tih thudik zia nem nghet tu ah a chan tir cheu a. Chu chuan ram hruaitu te leh ram leh hnam a tizah awm lo va, a pawi a ni. Kan ram hruaitu te leh kan kohhran hruaitu tena min kaihruai dan dik loh leh that loh zia chu kan sawi fo tawh thin ang hian state pachhe ber corruption kairualna ber Leh natna ṭihbai awmpuipuina bawm nasat ber kan nih bakah broken family tamna ber, chuvanga fahrah tamna, chumi ina kentel home tamna kan ni a. Chung home te pawh chu insiam thatna aimah thil sual sualna dang pun pun punna te a lo ni leh ta zel nen hian Smuggling kawngpui leh hmunpui chuvanga ruihhlo tamna leh a buaipui a buaipui tamna nih te hi a va rapthlak em. Hetiang dinhmuna kan ding hi a pawi a, a zahthlak tehlul nen. Min hrechiangtu Central Sorkar chuan min ngainep zia eng atan mah min tih lo zia lantir nan nihna pawimawh. Governor, Chief Election Commissioner, Election Commissioner, Union Public Service Commissioner, Union Public Service Commission Chairman leh member nihna te pek tlak miah lova India ram state 28 zinga an ngaih awm chhun kan nih te hi zahthlak i ti ve lawm ni? Kan hruaitute chu hetiang kan nihna mawhphurtu lian ber in ni si a. State lian changkang te chu Sawi loh. Helaia kan tlang kan tlang mipui eng emaw chinah chuan kan zu hmuh hniam ve khanglang Garo tlangval Captain Sangma chuan min rawn Governor khum tawh a, Khasi tlangval PR Kinde chuan min rawn Governor khum tawh a, Naga Nagapa Hockey Sisema te SC Zamira te chu tun hma kum 40 50 daih tawhah khan Goa te Himachal Pradesh ah te an zu Governor veng vung tawh asin. Heti khawpa zahthlak a awm hi zawng hriatthiam a tiang atanga in in indawmkan hi a tul tawh tak meuh a ni e. Hetianga ka inhmannaah hian ram leh hnam tan a nih avangin venthawn leh hlauh ka nei lo va, mimal thil a hlawkna hmu miah lo chungin ka kal pangngai hian huai takin ka kal zel dawn a. Hetiang thu ka han sawi te hi insawiselna satliah a ni lo tih i hriatthiam ka ring a, ram siam that nana nihna pawimawh ber nei i ni a, kan ramin khaw eng a lo hmuh ve theih nana i inbiaih chian nan leh huai taka tih tur tul i tih theih nana puitu che an nih beisei a, heng rawtna te hi a rawn siam ka ni e. I rintlak em Lalmanzuala.